thil mak le danglam episode 2 tun truma chuan wow signal kan don chanchin tele aurora borealis lo insiam dan te kan ngai tha ho le anga thil mak le danglam chi rang hun rem changa ron ti chua zel tum aniang he channel hi ila subscribe lawani chuan khongai takin min lo subscribe sakla video tharapiang te ilo hriat zel theinan notification bell kha ilo on do na nia wow hanti hi chuan gamer tam tak chuan Dota game World of Warcraft kha kan ril ruwa alo lang ngal thuai ome ma se tun truma kan soitum wow kan ti nen chuan ai in person le thung ani enge wow chu kum sangkha zakwa somsari pasari August ni som panga zanlai local time a dar som pakhata chuan Ohio State University Big Ear Radio Telescope chuan signal danglam le anla hriat ngai reng lo chu alo man fuwa he radio signal hi radio signal pa ngai aya alet som thum zeta chak ni in second somsari pahni laya rei alo man fu hi alo niya heti hun laya supervisor Jerry R.M.N. chuan he thil makle danglam lutuk mai an mu chu aphurin ahlim hle meya chuta signal printout data chu en wangin he signal adon hi thai bialin apia veilama chuan pen tuisen chuan wow WOWT hi azia kwaw mai ani he signal hi he pepara athil zia wow ti mingchoin wow signal tia hriat lar anita ani kumsomli pathum aliam nuwa po he signal hi engchi nge scientist te chuan anla hre thei chuang reng lo ani he signal hi computer mainframe Big Ear Observatory in alo mu le alo record ania he call hian signal danglam a mu te chu alo print mai thina mi hringina vilchot ani lo awangin heng data lo print sa te chu ni hi nu vela la khomin an en let le mai thin ani he signal data print sa po hi supervisor Jerry chuan ni hi nuwa he data hi la khomin an en chiang chu signal danglam tak andong ti hria in aphur hle maya chu an signal don chu hei hi ani 6EQ UJ5 ti hi ani man mo tak chuan he signal an man na nia an ngai te chu SETI Search for Extraterrestrial Intelligence sau chuan an han zonga signal dang don le in be sei chuan an han be chiam maya ma se bo nu se kong khar an ti a yang zota ni hi lai he signal an mu atangin alo liam to man bok nen omzia a om ta lo ani he signal hi thei top chu a an han zir chian chuan alo kalna nia an han tin zone tak ber chu Messier 55 cluster stars Sagittarius constellation ami ninge ya hriat ani a hlat zong hi makta duai som pasari light year a hla om ani he message 6EQ UJ5 hian alien hovin khovel laka indonan puang ti lam emo remna le muanna zongin kan ron kal ti lampo akok ran palo he thil hi thil dang ni lovin radio signal chaklam te na ani he radio telescope hian signal alo don te reng hi achak dana zirzelin number le alphabetin alo da ta thin ani entirnan signal chu chakwak lo atanga intranin chu number pakhat atanga intranin achak dana zirin pahni pathum pali panga ti in akai chho ta thin ani number pakwa aya sang a omani chuan alphabet ABC in a intran le ta thin ani he signal hi SETI telescope hian frequency pakhata chia manin chu frequency chu 1420 megahertz hi ani he frequency hi hydrogen atom 10 an siam ve thei thawa wangin hydrogen line emo 21 cm line ti te point an soi ve bok thin ani he frequency hi international band international astronomy frequency ni in broadcast nan hrim man khaptlat ani man la ya tanga tun thleng hian he khovela mi hring te chau lo hi thil nung an om ring tu mi makta duai tel kan om ome man lai thiam na sang tak
tun thlenga mi thiam te lu ti hei tu la om reng te nam tin mai na van sang mi van mi kan ti mai thon thuwa kan lo nei do fer fur mai te hian engmo ti hun lai khan van sang mi hring alien kan ti te hian he khovel hi ron tlo to in chung an lo tlo na chan chin chu thon thuwa an lo chang zo ta ni ya ngai mi engmo zat an om ani mi thren khatin UFO an hmu thu tele UFO in an lak bo thu an lo soi cham chi ve boka heti mek lai hian USA lama Area 51 khovel hriata lar hat tham khopa thuruk vonna le UFO lam zirna niya ngai tam tak kan lo om bok nen van sang mi ring alien kan ti te hi an om tak tak arin om hle ani kum sang hi le som pani khan wow signal an hmu cham voi som thum panga na 35th anniversary polin National Geographic Channel chuan Puerto Rico hmuna Arecibo Observatory hmun tloin wow signal an hmu atanga kum som thum panga na chuan message manga a local na niya an ngai M55 class tara chuan message thon ani heng message sa hian khovela trong chi hrang tele ramsa chi hrang te thuntel an niya heti hun laya Miss Universe ni lai Leila Lopez message po thontel ani nge ani van thengreng kan ti hi azau maya eng anga chak speed of light pon kalse he message si ala thleng don chuang lo ani kan solar system atanga mun nai ber RC kan ti te po hi light year li la ya la ani hloma M55 cluster te phei chu light year makta duai som pasari te mewa la ani he signal an hmua an ron thon le meu chuan kan chen na khovel hi ala omangem ti po hriat thiam a har to hle ani he khovel hi alo la omani ngai chuan thang thar chuan thar ten an lo la dong tura nga yang tun thleng hian he tiang khovel pona nun no om ring tu pol seti te chuan he signal local na hi an la thli thlai reng ani he signal kan don hi advanced civilization ten an lo thon ani thayangem eng tiknia emo chuan scientist ten an la chui chuak ma na chuti huna chuan mi hring te hian he universe zau taka hian keima ni chi nun na nei kan om lo ti te kan lo hreto tura ngai ila movies vela kan hmu photo ang hian kan la in kalpo lawang ti hi tunge soi theile The Northern Light an ti hi ilo hreto ngayem ilo la hrelo ani poin TV vela chuan ilo hmu photo chuan arin om The Aurora Borealis emo The Northern Light an ti hi thil engmoi tak mai chimbal ang dewa engmoi tak mai ania pathian in khovela athil siam jinga chuan thil moi le danglam tak pakhat chu athling ve nge ome he eng danglam tak mai hi mithiam ten an soidan chuan Ecuador atang dei point amu theini in an soi heng eng hi Honolulu Hawaii Island atang tele Singapore atang te point alang theini in an soi ani ma se hetiang anga la atang hi chuan achiang lovin mu zen theipo ani lo ani heng eng hi Arctic Circle olsam taka mu thei anni heng eng kan ti te hi North Pole chau om lovin South Pole lama po an ve thawa South Pole lama Aurora Borealis ho hi Aurora Australis ti in aming an vu ave thung ani kan chen na khovel at kan ti chau hi hetiang Aurora eng moi tak nei hi kan lo ni hau lo maya Jupiter te Saturn te le Uranus te thlengin Aurora hi an lo nei ve vek mai hi alo niya ma se kan chen na khovela a eng om dan nen a in ang vek kher lo ani Uranus bi ka heng Aurora eng te hi eng in hlom khom phone ang deuh kha ni ve lavin dumde kan ti ang mai hian an eng tle sep thung ani eng chuan nge heng eng moi tak te hi siama South Pole le North Pole chau mu thaya an omna chante elo thir zel te ang Eskimo nam pakhat Inuit an ti te chuan an thla tu te thlarawin asiam ni in an ngaya heng enga te hian an thla tu te chu lamin an thla tu te thlaraw chuan
alo thlir reng thin ni in an ngai ani Viking ho ve thung chuan heng eng te hi vanram kalkong leilon fire bridge ni in an ngaya he leilon hi pathianin vanram kalkong bik atan liu asiam ni in an ngai ani ma se modern science atang ve thung chuan heng northern le southern light te hi dancing spirit thalam emo vanram kaina leilon fire bridge ni lovin kan solar system light taka ni wang ani anti ve thung ani engtin nge ni chuan he eng moi tak mai hi alo siam i lo thlir zel te ang kan ni hi tluk le ding only point panga pasari te meu a upa ni in hydrogen le gas rang in pol na satak kang ania ni chunga hydrogen tele atom kang in fin te chuan helium atom siamin hei hi nuclear fusion ti in aming anvua heng atom te hi pressure sang tak noya chuan thil te tak te force state of matter anti mai plasma chang le in heng nuclear fusion a atom te tak te matter te chuan energy chakle na salutuk anlo pe chuak thin ta ani hei wang hian kummak ka doi tel te meu mai chu top lai lok nei mi lova kan ni akan thei chan hi ani heng plasma chevel hian magnetic field siamin heng magnetic field te hi achang chuan pressure sang tak noya in ton chang an lo thina chutianga chuan magnetic field kha pon zong in aron nor ta thina chu solar flare kan ti kha ron in siamin aron ta thin ani heng solar flare tharui solar storm an ti mai te hi van bo ruaka chuan chak taka kalin ni thum leka kan chen na khovel hi aron thleng ta thin ani heng solar flare ina asiam bo ruak ni zung chak taka kalte hi solar wind ti in an soile a heng solar wind te hi an hlo thei hle maya heng te hian direct takin khovel hi deng ta se khovel mi hring zong thi theina hial a thlen thei ani ma se heng solar wind kan ti te hian voi duai lo kan chen na khovel chu nuai vel thin ma se kan chen na khovel hi pathianin uluk taka asiam ani awangin inven namhan ruwa alo nei ve reng maya chu thil dang ni lovin ni in magnetic field anei ang ve thau khan magnetic field thatak mai alo nei ve reng mai hi alo nia van bo ruak thui tak kheng khian kan chen na magnetic field chuan atuam ani hei wang tak hian solar winin alo tuam po khan he magnetic field hian alo ti kiang ta thin ani ma se magnetosphere anti maya hian magnetic field chak lo na lai bik chimle mar to pa hian omin leikiar lai equator kan ti ain ale tam takin magnetic field hi achak lo jok ani heng solar wind charge particle tlema zong te chuan heng magnetic field chak lo na lai bik te hi an lo paltlang fo thina solar wind a electrons tele oxygen te nitrogen atom te atmosphere an lo in fin khom khan eng dang lam tak mai an lo siam ta thina chu tuna achan chin kan soiber aurora borealis kan ti hi alo siam ta thin ani aurora borealis a eng arong te hi atmosphere gas ti rang wang ni in oxygen gas chuan eng hring a pe chuaka hei hi aurora enga chuan alang sarber le atam ber po ni in alang achan chu oxygen hi boruaka olsam taka mu thein a omwang ani nitrogen ve thung chuan rong pol le rong sen te a pe chuak ve thung bok ani mizo te zinga chuan heng aurora borealis te hi atak ngei meya mita mutu chu kan la kher love he khovela kan dam chung rei lo te a hian pathian thil siam zinga thil eng moi tak pakhat hi ataka mu ve ngei chu achak ve khop mai